zo inspiration clear tu zong te chibai le vekule tun chunga chuan mani loka HSSLC result chuaka arts stream to par pani te zinga pakhat jok lal limpui chanchin kan clearin kan ngai thlo don ani limpui hiana piantir atangin amit lama har sanna ania midang anga khuwa mufia thelovin thil chhiar po har sat em ani anaw pan line special blind school ate po local to in anuna har sanna namen lawalo paltang to a ti chuan beidong tu lovin malam apan chove bek zela khovel par moina te chu midang angin muve thelo ma se athin lung moina mang chuan ain tilim chove zela chumi le pathiana ain nga thlat na te chuan mizoram puma pol som pani to para chuan kai tir ta ni limpui hian ranangai na ema tuna po ui pakhat bu chu vulmekin zinga te awak pui thina awi chuan anu na ti hlim em ani kamita khichu piantir achang khanin kanei ni ta chuanin thil vel chu ka hmufiare ta ma se kachet vel na chuanin abuai shan lawa kamit wang hi chuan ma se thil han chhe don te hi chuan ka mai zon de ulowa ka da lo chuan ka hmu tha thei lo ta wan thil han zia vel po hian kun hinga ni se thil tuka ka hnung te hi kham ve thina mo garing te nen mase chu thil chiar lama hi chuan tiang ka thua nga ka maizuna te ka danga thil chiar chu tiang emin ha sa umlewa light te a chat box chuanin tiang pon vel han chua hi chuanin mi kabula local te po mi an local ti te emo ka kalkong ti chu ka hmu thavek tam ase kha mi kabula local te kha tu tengen ni emo kha ka sengai lo ta ni chuan hmel te ka hmu thei lo ta chuwan chuan ka kunglaya ka kala ke ma ka kal thei chuan min ko point shot de lo chang te ka nei ta chang chu ra khathil tu chuanin mui phun te lo em te nga ya ko chei je te no beta ja khanin ka phata si lo ta hei ka kalna tur ka thlenna tur kha kari ruwa da chutin ka kal topa hei ka sir vela mi te kha chu shelo in ka top zen thil chu a local motor lo tlan le bulami local khatiang kha chu ka mu ka se thawa motor te po ka mu chalu tu ka kong cross te po ka theyamo ma se mishing atak hi chu hei antum ro chu ka muwa ma se anmil angkha ka wa mu cha thelo ta ma se mi kan sia chante te lai changa ka chungte mo chu pumro chang po hian le kaldana chang ten ai sia shan theu tuk thawa me sia chalo in me sia ve sikli ang phei su sia tan har chuanin dora ithil valei kha engi ani ma support zelan ti khan bi chin te akasu katet lai dei to ne kai puin ka se phato chang lawa anu te soile nya thilei tura minna ti hian ka han ka en ve kha shin se nge jiak te kha chu ka ni ma mun ti thina a hi li han tia mai te ven chun ni ma no ne ma sin tara nisom ni pathum October 2000 ka pianga chuanin civil hospital civil hospital kanule pangmin chu wanal lurale rausang pui ania chuanin he kanule pat unau pali kanya ano pangber kanya chuan udang ni pathum kanya chuanin ni chiavet kanya chuan ko deadline kanu le pate hi arin chena wang khan deadline chuan kanu bula khom charchara chuanin primary school atang ka pa bulla ma khan high school thlangin ka han le a chuan hayara chang heta kanu bula khom le a chuan ka pa hi dalon lam mi ania kanu chu aizol heta ve thunga graduate le ke chu kha chu Bungon primary school asun kakala chuanin class 1 le class Ashifa school ramhun sauta kakalya maseka class 2 kha kal zawlawa chuan special blind school dutlanga kakalya chuan ta chuan po khada chang khan ka chan chale a bel te kha athara zele ngai wang khan middle horop te kha abola changa zele ngai wang khan chuan ta chuan pol nga thleng ka kalta
chuanin Paul Rukani don chia khan school pangaya khita Darlon Presbyterian English School a khan kazom vele a chuan class 10 khan kakala Jumi 11 a Changkar St. Joseph Higher Secondary School a kazom le 12 khan ina ka omamo chuanin phone a Changkhanin kan ena I Base chu be fe ve dewa ma se asang kha chu kan be se lawa somna te tale mo kha han ni phaila kan ti veta ma se han ena ka joko filma kha lo hiam bik te lu tukha I kariru chu ana ve lu tuka ani thei khan ka she lawa chuanin diklawa kha karinta chuanin I atuka khaden BSc officer po kan han kal tareng ta mas chuanin I ma mo thiang ve khan ti khan milo ti fel saka mate min lak sak a chuanin a felta chuan fel nu kha chuan khan result te po kha lo chata pakhatna ni phei kha chu be sei phak lo khania kalong tuka geography kha I tun khum kha chu I kumdang a chuan har khatia mo I jam exam ka hu phur lawa subject kha chu ma se ring be sei a chuan a ron har veli tuka ma se khatia enema I chat kha chu ka in ring lo har chu ti thau mai ila alo bera somriat chu pelve tura khan ka in be se ya ma se sunga pakwa de kha ka mustasia o I a timing hi chu mo exam la ya mo exam lo la point ka thak lem chuang lawa angai rengin ka kai reng thawa chuanin I ka je dan vera chuanin ma a kan ma chope mo kan je therapy kha lo thiam ha je kha anime ya chuan atopa khan ti khan kan je khom lenga thi kha ol sang to a atopa ti hlut lo de wang khan atatol te ni zir tatal te I tuna ri chuanin I Pius Boruak achari si lewa PUC a chuan kan ti fel report ma se shirong te po I form te po kan submit ve to thowa Anthony Semo etman sa khan lu te ka du ve a economics la ka tuma MA chu tuna ri chuan tum ri lawa BA zo kha ni na I civil service sama in concentrate kha ka du dang chu nia I mizo chala chu khatia media hi kan khoina satopa chuan ram sang kang ho ti dante pola chang kan muna satwa ma se kha ke mania an fashion te mo kan copy ngota asa kaini anni din hun le kan din hun kha kan thli tel to si lawa anni kaini chu khatia din hun la ding thei kan ni lawa ma ani thil tu ngai te kan le the huna chuanin tu ma me se sel thei to chong lawa ase nu le pa te tho chwara rin lai chuan thil therapiang ram sang kang in ne yang lo nei ve zel kha chu a thei ri lo le a chi lo khathi chun games kan at chilu tuk te hi an sui vel sumchina PUBG bi takin chuan dang te po ma games khel vel po hi enjoyment tan de chuanin khel te chu a chave thowa ma se kan khel dana hi chuanin fu zong hi kan pein alanga mo ingo tuna mi in minlo zota se engei ti chindi ta se class 10 je lai kania class 11 je lai kania kan te ma se kan hun tam zo khaju games kha kan ruwa lian zo ka tuman ji khel chin kania tin kanin define tu chuang lawa chu wang chan kan ni na mi in mi siang se kan duang nge ya khan ru tam zo pe ila kati thil ra hi ti don chuan atira chuanin a har mera ei engma pola selo engo enge I thela wangin he chu midang ta na ruwa thi thil ti re mi he chu midang ta turanga ruwa thi kan nga theilu tuka ma se kami kha kan du tak taka te mataka le te re pe chungin kan be chau chuanin thil hi ati theilu tuka I pathian ring chung zela te mataka ti chuanin a hlo tin theilu tuka the Bible chang du be chu I social line umlo nan ti khane I mission chu I social tele midang chat lo na lai in bu te hi kan ol same ma se khat tiang kha andin hun kan shat chiang ma emo andin huna kan din ve kha chuan mi social te hi shat lo wela ti chuan mission te po in luwal takin kan ho thei zo king karen
mani hi kan poimo bera mani kan in share chiang chuan tuna thiam thei lo deuh pawh lo ni taila kan thei chin kha kan share a ka thiam thei lo ti wanga thiam ka ti ve don chuang lo ti lo in ka thiam thei lo awang khanin midang a in ka thorim zualanga ni ti zong khanin in pataila chuanin vel te pawh lo ma se mani kha kan poimo thowa thil thim zonga kan thei lo phot chuan ayang zonga kan thira kan beya kan thorim chuan pathian in mema songdon mema pathian hian thukrim te akal san ngai lawa atopa chuan a result thatak kha min hu te nge chin a chuwang chuan beiseina hlo lovin ti chau chau kha acha